Vain hian kan chung te bu kan seng pui dona kan kal lam ani atun huna hian bu seng omzia la hrelo te pawh kan lo awm mai thei chumi wang chuan a seng dan te kalphung te karon ti lang dona in lo en theuh anga bu seng hi tun ma tanga Mizo tena kan lo ti thin ania vai bu kan ei thin ma ron du ma phei chuan tian bu seng hian kum tinin chung tin kan buai thin a tiang chu nia tian kan kal mek a anuam dawn hle ni nia savia wa maro chu kan tama kanin lim chhuah thei dawna kan lim tlang hle ni hetlai thingfang hma hi thingfang hma rah hma chi niam deuh rah chi kha nia hei amak khawp mai tian fit ni pawh tling lowa tian a rah hal mai a rah tam em em o tuna kauna ka hi khawpana ania hi ruwa na bi leu lewa siam ania sil tanga chuan man tlak na wang hle ni tian bu hi tichon an va thama tichon an ata somian a hoso tian an da khawm anga nakina kan thiar khawm le anga silpolin te kan pha anga tian tun huna hian laii atrangin kan ata chan chu silpolin pha na tur ania tichuan tian hei hi silpolin kan pha chunga kan da anga hemi chunga hen kan va dawn ani tian kan at so anga tikhuanin mani bul hnaya rem changa tikhuanin an a khol ken nuam tok angin kan da tikhuanin nakina kan pu khawm lenga chuan a vapol kan lo om bawk anga tin chawng kan ti dawn ni tuna hian hei hi favania bu a dan na mulo tam tam lo anga hian bu hi hian lo ta hian hei thum mok mok ni hian hei a thum do mok mok a hin te lo se le ni kan bu lai tengan da khoma kan kina kan thiar khom le don ni kina kan thiar khom hun ni jo te dang sikran tilang le don ni kan tiang ang dau khan ni bu bu do na bu kha ole tuna chuan bu'a le asing khom vel kan zo vek to tian hu hoin kan vom mop tonga tian kan vuak fai to sa hi tian kan sira kan da ti chuan bu pol an lo ni to a bu pol kan tiang kha ni ta ti chuan tian hemi hi kan vo zo anga i bu aso i kan thian fai lenga ti chuan be ka te kan khunga nga phur hi chu tam la don lo i do chawania asirain bu pui la min lo oma he pui la seng ma bak ania tian kholama kan phur honga vein hian pick up in kan kala pick up in kan phur ho don ani vein kan bu seng kan holam tui lo lian man to lut tuka nung lama ron phar na sa kham mai hei tui lo lian dul dul to khap ma luang dul ta hi thuk lo lai nha hei makur ka rabet yo
Dạ. Tại thuốc lẹ nó tầng ngay trên cô. Ừ. Thuốc lẹ nó cái tại lâu đấy.